earbuds kan ti hi electronic device kan speaker trote tun lai kan man lar mai ania eng earbuds te na kan beng chung ati chet thei dan beng che ta min siam thei dan kan lo thlir ho don ani kan beng chung hi part pathuma then ania masabera chuan outer ear antia dot le middle ear pathumna inner ear ania achung rilber hi inner ear antia hian cochlea anti hi oma cochlea hian samang thak mai cell be a chung cell ta chu ring tak taka la kan mai thla khianin alo ti chi thina heng cell ta hi tlem chia omani chuan kan benga fm alo mal thina chu chuan riat har satna aron thlen thina ni ring tak taka thil kat play le kan ngai thak thin chuan kan beng chung cochlea anti khan kan thloka kan thil riat te kha alo thon thei to lo mai thina ni mihring beng hianin him taka riat thei chin chu 70 decibel antia phone 70% volume thil kan ngai thak hi 85 decibel de ani to ani chu ranin riat na kan lo na tumurin ke ma ani zanin mana timing te ne a ring tak taka thil ngai thak te kan sim pai no he ani tin earbud te hian na hring kan benga hian a om tir theia earbuds kan bu a hianin kan beng korong chung a hian air lut thei lova chu chuan kan beng chung nom tu kha lo tangin bacteria le panjai in sa punna ram cha tak hun lo siam sak thina ni tin nge heng har sat na jong jong lo theng thei la ka hian kan invent theng kan ti chuan pakhat na kan thil ngai thak volume 60% a kan da ni a thula tahina chuan earbuds manga thil ngai thak chin to hun pi in sia a ti tle a poi mo ani pathum na headphone ilo mang thin zong don nia earbuds aya